Romana College hian kan zirlai chhuanawm tak tak te chawimawina hun kan hmang tawh thin a. Graduation te kan hmang thin a, kum tinin chungah chuan academics bik zirla lama ti tha te chawimawina hun te kan hmang a, award te kan sem thin a. Tin, College ina hetiang anga kutpui a hman GTRC Fest kan tih ah te cultural programme kum tawpa kan hman thin ah hian zirna lam ni chiah lo, Sports lamah a ni emaw, co-curricular activities a college ni hming tha tur te chawimawina hun kan hmang bawk thin a. Chutiang hun chu vawiinah hian kan rawn hmang leh dawn a, vawiina kan chawimawi tur te an zavaiin kan zingah an rawn tel thei lo erawh pawi kan ti a, a tel thei te ka ko chhuah ang ang te in rawn chho anga heti laiah hian college in nangmahni kan chhuan zia kan entir dawn a ni. Kan sem tur hmasa ber, kan chawimawina sem tur min rawn sem sak turin Sports Club Chairperson Miss Ramdin Liani, Miss RDE khawngaihin stage ah rawn chho sela. Chawimawina kan pek tur hmasa te hi sports lama mi hming tha tak tak te, Team player te, individual player te pawh an ni a. Miss RD hi College Sports Club kan nei atanga kan chairperson hmasa ber leh awm chhun a la ni a, ani hian kan chawimawi tan te min hlan sak hmasa dawn a ni. A hmasa bera kan chawimawi tur te, Joel B Lalramchhana, Malsawm Zuala Tlangte, H Lalrempuia leh S Lalhrizuala te an ni a. Rempuia leh Hrizuala hi an awm niin kan hria, khawngaihin lo chho se. Rempuia leh Hrezuala aw hete hi anni hi Aizawl FC player an ni a, an thiante dang pahnihin dawn kep mai tur ah ngai ila. Mizoram Premier League season 11 khelh zawh taka champion team Aizawl FC player te an ni. MPL champion Nomawi chawi thei kan zirlai te kan chhuang em em a, college tan pawh chawimawina tam tak rawn thlentu an nih ngei kan beisei a ni. Khawngaihin chhuk lovin stage ah hian min awm tlang sak rih sela. Lalbiak dika khawngaihin lo kal se. Lalbiak dik a, ani pawh hi Aizawl FC player tho a nia, MPL season 11 a top scorer leh best forward lawmman la thei a ni. Lalbiak dik a, BD a kan chhuang hle mai. Aizawl FC tana khel thin bawk vawiina kan zinga tel thei lo Lalrinzuala Lalbiaknia tih online ah te newspaper ah te in hmuh tawh ka ring a, ani hi record ropui tak nei a nih vangin kan zingah vawiinah tel thei lo mahse a hming han puan a, a record hi sawi lan ngei kan duh a. Lalrinzuala hi all time leading Indian goal scorer in I-League history in a single season tih a ni a. I-League khelh tan kum 27 atanga vawiin ni thleng hian season khata player Indian ni te zinga goal score tam thei ber Sunil Chhetri-a te, Mohammad Rafi-a te record break thei zirlai Lalrinzuala GTRC hian kan nei a ni. Heli Vanlalliana khawngaih lo chho leh se. Heli Vanlalliana awm em Heli kha? Aw sawta saw rawn kal inkhel mi chu chak deuh a rawn kal thar thar tur aw. Heli a hi volleyball lama nu hma duhawm tak rei a ni a, Anastasia team tan a khel a, Mizoram Open tournament hrang hrangah te Anastasia team hi a lo champion pui tawh bakah MSU Cup 2024 a Best Player lawmman la thei a ni. Elia an chhuang em em a ni. Aw Miss RD chungah lawmthu kan sawi a, kan player te hi tawi teiin kawmna hun kan nei lawk ang. Aw tha zual a. Aizawl FC tan chuan no mawi in lo chawi ta a. GTRC tan hian no mawi kan chawi ve thei angem? Aw, ka lawm e. Nikumah khan MZU leh MSU ah khan beisei loh deuhin Pathian zarah result tha deuh kan nei a. Kuminah nikum aia players tha kan ti dawn nge mawi lo ni lo se players tha tam tak. SU te Principal te zarah kan rawn lut a, kumin chu champion theih ngei kan inbeisei dawn a ni MZU leh MSU ah. Vawiina kan alumni kan chawimawi tur te zinga mi ni bawk an icon saw GTRC volleyball player tha tak ni thin a ni a. Helia te hi chu a tluk loin kan han ring ngawt a, zai lamah te a kalsan tak avangin Helia MSU Cup ah te hian best player i lo ni thei ta a. GTRC pual hian englawm an nge la tura hma in lak ang? Kan khel tur dangah pawh theihtawp in buatsaih a tum a, MSU leh MZU ah te pawh champion ngei turin theihtawp kan chhuak kei ka tum ta a ni. Kan lawm e, Rempuia Hrezuala, Biakdika leh Heli-a te duhsakna in inkhelna leh zel turah kan han lan nghal bawk a che u. Tunah chawimawina min hmansak turin Kan Vice Principal Pu R Lalremliana khawngaihin stage ah rawn chho sela. Kan Vice Principal. Pu Mapuia Zara vawiinah hian decoration tha tak, rem lo tak chung construction la awm teuh chungin hei stage te hi a mawi em em a. Decoration a kan chairman ni nghal a ni bawk a ni kan vice principal hi ama pualin kut in beng teh ang. Vanlal ruat fela khawngaih lo chho se. Vanlal ruat fela hi mahni in vawng em em discipline nei tha tak a ni a. Men's physique ah First North East Bodybuilding Championship ah silver medal a dawng a, BBFAM Fitness Festival ah gold medal a la leh thei a ni. First semester zirlai Ruatfela hi kan chhuang em em a, zirlai puite tana entawn tlak a nih zia hi vawiina pholan kan tum rualin a kalna zel turah duhsakna kan hlan nghal mawlh mawlh a ni. Kan inkhelhtir lo mai ang costume parade ah kan hmu tawh a, kan che ring nasa a ni costume parade a Ruatfela a rawn chhuah lai khan Lalhmingliana khawngaih lo chho leh se. Ani hi Mizorama arm wrestling sawi lan a nih apianga a hming ri ve ziah tawh a ni a, Mizoram aiawhin National Arm Wrestling 2023 ah gold medal medal a la a, Para Arm Wrestling 2024 ah silver medal a la bawk a ni. College in kan chhuang a, hetiang nihna nei pho lang thei kan nih hi kan lawm em em a, a kal zelna turah duhsakna kan hlan nghal e. Kan Vice Principal lo la awm se, Ruatfela leh Dinga. Ruatfela hi zawhna vawiinah ka dawng tam a. A diet tlangpui enge a ei thin kan hre chak a nih chu. I ka intat lai hian ka ei tlangpui chu artui, arsa, zikru tih ei a nia. A hau tak em em a, nikhatah hian artui hi pum sawm rang 15 hi ka ei a, chuan arsa hi gram 300 Hi ka ei tlangpui a ni khatah chuan zikhlum te ti khan i protein whey protein tih te hi i keimahni tan chuan pawimawh em em a khat ei tel ta scoop hi ni khatah kan ei ta chuan i thau tamna leh thau i kan lak luh theihna ang chi kha chu kan ei lo ang tawp a nia chuan i Thlai hrisel a dang pawh kan ei chawp tho a, mahse ka ei tlangpui chu artui, arsa tih vel chu ni mai. A lawmawm hle mai. First semester a nia, college tan chawimawina ropuina college tih hming thatna tur kalkawngah thui tak a lo awm a, duhsakna kan hlan a, ding a. Dinga hi ka sual rit phurh te zing ami community a nia, chuvang chuan vawiinah hianin ka duat viau dawn lo stage ah hian enge kan zawh ve ang che. Nizanah zawhna ka han zawt a, tunah hian Mumbai lamah tlangval Denikan Mizoram tan hmingthatna a rawn awrh a, arm wrestling chungchangah bawk a ni a, kan hre hlawm em Mumbai ah hian Asian Arm Wrestling Championship a awm mek tih te kha. Aww. Khatiang angah khan engati nge Arm Wrestling Championship and Para Arm Wrestling Championship an tih kher thin a tiin ka han zawt a, a chhanna mipui hmaah hian min pe sela dingah hian. Arm Wrestling Championship leh National Championship leh Para Arm Wrestling Championship an tih ko nachhan chu Para Arm Wrestling Championship hi Olympic affiliate a nih tawh avang hian a hran hian selection ah a nih nghal avang hian Para Arm Wrestling Championship hi a ti tel thin a ni. Kan lawm e, chutianga Olympic a in affiliate tawh National Arm Wrestling leh Para Arm Wrestling ah chuan silver medal leh gold medal dingah hian a lo dawng tawh a ni. Lawm nan chi kut bik deng leh ram dang lo lawm ang zawk. Kan Vice Principal kha kan sawm chhunzawm a, i la chhuk thei lo sir. Pakhat ropui taka hlan tur kan la nei. Miss Vanlalhmangaih a hmangaih kha lo kal em? A voice chauh kan hria a miss a hmel kan hmu chak an ti luih luih a ni. A aw chu kan hre fur tawh pangpar hnimah kan ngaithla nasa, chhiar pawh kan tam. Mizo Academy of Letters in a buatsaih thin Mizo tawnga thuziak Tha ber a thlan tawh 35 zinga ziaktu a chawimawi naupang ber leh hmeichhe ziaktu a chawimawi te zinga a pangan a ni thei. Kan alumnus a hmangaih Class of 2015 to 2018 hi kan chhuang hle a, hetiang chawimawina dawng thei TRC chhul chhuak kan nei hi keimahni pawh kan lo inchhuang ve ringawt a ni. A hma hunah a thiamna te malsawma awmin chawimawina ropui zawk a dawn zel theih nan duhsakna kan hlan nghal e. Aw kan Vice Principal kan lawm a, a hmangaih khawngaih lo la ding la. Ani hi kum 2015 atanga 18 batch a ni kan tih tawh kha. A bik taka chawimawina Alumni Association in an hlan duh avangin Alumni Association hruaitute kan sawm nghal e. Aw kan lo kal em aw Alumni Association hruaitute. Ok ni hi Alumni Association te kan ni a, heni ho hi ti hian BA zawh hunah nangni ho zawng zawng pawh hi alumni member ni turin kan sawm nghal vek cheu ni. Hei vawiinah hian kan Alumni Association in eng eng emaw ni kan han ngaihtuah a, chutiang chuan eng emaw sang leh atan hian ti ve ang u kan tia. Aw Sangliana tan tan hian eng emaw ni ti ve ang u kan te kan inrawn khawm a, ah a then chu phai atang te, a then chu foreign atang te, chutiang chuanin thingtlang kil ber atang te pawhin alumni member te khan e a tha lawm a tha lawm i ti ang u tiin ruahmanna kan siam a, chumi ah chuan Pangpar hnima hi lo lang ve leh ta ni. Pangpar hnima hi alumni association in sawimawina kan la pe miah lo ve tiin ruahmanna a lo awm bawk a, chu chu tunah hian citation kan la nghal bawk dawn a ni. Kan nula eh kan memento kan General Secretary Robs Tlau a nia kan hre hlawm em aw? Aw ani hian han hlan sela. Lawmpuina tih nia kan member Valan hmang i MAL Book of the Year 2023 i dawng hi kan chhuang a che. GTRC Alumni Association 2024 2026 tih thuchei mawi a inziak a ni. A hmangaih ka khawngaihin lo kal lawk a hmangaih. Tichina kan sawi ang khan pangpar hnima chhiartu voice kha kan hmelhriat nge hmelhriat lo vawiinah khan tawng rik tir ve hrim hrim kha kan duh a. Pangpar hnima kha engtikah nge ziah tan? Kum 2021 August thla ni khan. Chutah chuan eng ang rilru buin nge i lo ziah tan a? Hetiang dinhmun hi thleng turin beiseina i nei reng em? Nei lo, i lehkhabu lehkhabu tura ka hisap hi ni lova, YouTube vela chhiar atana ka tih sa nia. Tunlai thalai nunphung tam tak i duhtuna lama tlante nun zia pholanna thawnthu ni. Ani chuan lehkhabu kha engvangin nge i chhuah ta? Aw, lehkhabu chhuah tur hi pakhat ka nei sa a, i thla leh maia chhuak tur hi nia. Hemi hi tih hmasak ka tum a, chu tih lai kar chuan pangpar hnih mah hi a bu rawn demand kha a tam a, chuvang chuan kan ti leh thut. Tichuan, MAL Book of the Year lawm an dawng thei naupang ber i lo ni ta a. Eng ang pawh ni se, dawng thei ni kha a ropui tawh sa na ka lai a, a naupang ber i ni, kan chhuang em em che a, i lehkhabu chhuak tur chu nghak hlel takin kan lo thlir e aw, ka lo lutuk e. A hmangaih kan chhuang kan lawmpui. Lawmman hnunung ber lan tur hian khawngaihin kan Principal Doctor Jennifer Lalbialbiki kha lo chhuak leh sela. Aw la hrilh ru tui khawp mai a kan principal kha khawngaihin stage ah lo sawm ang. A hrilh ruk chu in hre mai em? A hrilh ruk tho kha stage ah han kan ko chho dawn a ni. Kan principal lo chho sela hemi chawimawina hi vawiina kan zirlai chhuanawm te chawimawina kan hlan hnunung ber tur a ni tawh dawn a. He chawimawina kan hlan hnuah hian kan host te hnenah Hun kan hlan anga chawimawina hi eng emaw chen stage ah lo chho rawh le. Mizo reality show buatsaih tawh zawng zawngah chuan a pui ber e tih atanga dina an chhal. Tunlaia Mizoram leh pawn Zohnahthlak awmna khawvel luah khattu LBS Suzuki Youth Icon 2024 a lawmman pakhatna dawngtu College a kal laia Volleyball player tha tak leh EU member zai pawl tha em em vawiina college t-shirt ha a kan zinga rawn tel leh ta. Lalsangliana, Taitea hi kan lo lawm em em a. Kumina college a rawn kal hmasak tum chuan Mizo department PTM ah tiraw PTM ah a nau chhungte aiawhin a rawn kal a, chutah chuan kan la en liam mai mai a ni. Tunah erawh chuan a pualin banner te kan siam a, hetiang dinhmun ropui taka hruai thlengtu Pathian avangin lawmthu kan sawi a, amah a invawnna te, a thawhrimna te, a teirei peihna te hi college in a hria a. Chumi avang chuan vawiinah hian Lalsangliana, Class of 2018 to 21, chawimawina college hmingin kan hlan ve nghal e. A fair lo. Mara aw Taitea kha i la din chhunzawm a ngai dawn a, zawhna ka zawt aw kan principal kan lawm e. Ani hi chawimawina hlan tur alumni te, SU te, EU te, Sports club te kan la awm a, i la ding chhunzawm ang a, kha kha chu ho se kutah ka dah tawng a, chumi hma chuan nakinah chuan zai turin kan sawm dawn tho nain GTRC chhungkaw tana a sawi duh eng pawh sawi turin hmun tawi te kan pe lawk ang e. Awle, vawinia hmasain. Zirlai leh zirtirtu zawng zawng te hmasain chibai ka buk cheu a. Vawiin he hun min hruai thlengtu Pathian chungah lawmthu awm sela. Tawite ka sawi ve lawk duh chu eng thil pawh ti ila, eng thil pawh ti ula, a hmasa berah Pathian lo dah zel ula chuan mahni inthunun rawh u tih zawng kha ka sawi thei tawk em erawh se. A lawmawm e tikhan khawngaihin nang chu stage ah i lo la ding chhunzawm ang a, kan host kutah kan hlan anga chawimawina hlantu tur midang kan awm zel avangin khami hun kha kan hmang chhunzawm ang. Keimahni lam atang chuan organizing lam atang chuan khang te kha kan chawimawina hlan thei a nia kan lawm e. khawngaihin. Thla kan han lakpui ve lawm ila en lawk ro aw. Aw chumi hma leh lawk e ka han selfie leh lawk ang e. Min lo thik lo ula. Amah hi ka in selfie tir bik ang e aw. Min lo thik lo hram hram dawn nia. Awle, chawibuaina leh lawmpuina hlan hlan duh hi kan awm nual a. Alumni Association te, SU te leh EU bakah Sports Club ten chawimuaina leh lawmpuina kha an hlan duh a. Khawngaihin anni hi a indawtin rawn chhuak mai sela tha awm e. Alumni Association te i lo sawm ang. Tlem sawi a ngai a, helai hian keini Alumni Association te kan lo inrawlh ve hram hram na chhan a chu hmun hrang hrang atangin a chin a kan sawi tawh ang khan Sanglian atan hian a lawmpuina tur kan thawh khawm ang e. Then chuanin cheng eng emaw zat a rawn thawt, then chuan cheng hnih te pawh a rawn thawh a ni. Hang kha a kal khawm a tih khan a rawn tling khawm a. Kan Treasurer khan han lek lang ve hrim hrim sela aw a chhah ve a chhah ve viau a nia aw keini ti Romana College te Mizoram chhungah hian college lian ber te zinga mi kan tling tawh a chung zirlai te chu inchhuang tur kan ni helai kan thupui ang hian Ai upa kan zang a, upa te ho, keimahni ho hian Mizo nunphung hi kan chawi nung leh dawn a ni. Rui chungin ai upa a zah theih loh. Chu chu kan hriat a ngai. Ale, kan in charge te lo hlan se lai thang e. Kan chhiar ve hrim hrim ange. Ka inti neitu ve riau a nia aw. Keini chu 2014 ah kan chhuak vah tawh a, chuanin 2019 thleng khan i hetah college ah hian ka thawk ve a, chuvang chuanin ka inti thu vel tuk a nia. Lawmpuina kan member Lalsangliana LPS Youth Icon 2024 I ni hi kan chhuang a che ti tih kan ziak a, GTRC Alumni Association 2024 to 2026 tih kan ziak a, tin hetah hian pawisa invawm thluk tawp theihna tur tham kan dah ve bawk a ni. Kan han lan ange. Students Union lampang kha kan in ready em? Hemi dawtah hian Evangelical Union lo awm hnai lo awm hnai sela chuan chumi dawt leh ah chuan Sports Club te. Hello aw kan college chhul chhuak ngei mai tlangval Lalsangliana LPS Youth Icon 2024 kan nei hi kan chhuang a kan college chhuak tawh ni mahse kan college a la lut ang mai hian a zai te pawh hian kan lo chang a kan lo support em em a. Chutih rual chuan a kal leh zelna turah keini Government T Romana College Students Union Leaders te chuan kan duhsak zia tih lan nan he thil hi an han hlan ang e. He thil hi tawngkam chu ka cham ve mai. Ah, helam. Evangelical Union lam lawmpuina hlan tur te. A hlantu tur hi Miss GTRC 2024 kha a ni. GTRC Students Evangelical Union te chuan Tlangval Lalsangliana, LPS Youth Icon 2024 a pakhatna dinhmun a hauh hi kan lawmpui em em a. Chutih rualin EU GTRC a kal laia EU member fel tak ni thin a ni tih kan hriat phei chuan Principal te nen kan thinlung tak takin kan lawmpui a, chuvangin he lawmpuina beitham tak hi hlan ve kan duh a, kan chhiar chhuak ang e. Lawmpuina, Government T Romana College, Students Evangelical Union member duh tak ni thin, Tlangval Lalsangliana, LPS Youth Icon 2024 ni thei tura Pathian malsawmna i dawng hi kan lawmpui tak zet che a ni. I hun la tawn tura Pathian hruaina leh kawng tinrengah a malsawmna kan dil sak a che. Chawi mawi la, anin a chawi sang ang che, thufing te bungli changriat. Kan leader Vanal Hriata leh Principal Doctor Jennifer Lalbiakdikin hming an sign a ni. Sports club kha kan awm hnai em? Tlangval Lalsaliana hi a hun laiin kan college a kal lai hianin volleyball a khel nasa em em a, an hun lai khanin kan neih ngai lo, tuna kan neih tak chu sports club chak tak mai kan nei a, nichinah khanin Miss RD kan HOD Political Science kan chairman kan club chairman in chawimawina a hlan tawh a, kei hi a hmingin secretary ka ni a, ani hi. Nasa Liana hi heta a luh lai hianin college tan nasa takin volleyball a khel a ni. Chumi vang chuanin vawiinah hian Thangchhuah diar hi kan han bah tir eng e. Thla kha lo la ro u e ka phone camera kawl. In invuan rei tep e. Aw a lawmawm e. Alumni Association te, SU te, EU te leh Sports Club te chungah lawmthu kan sawi e. Awle kan programme hi tam tawh lo a, lo chhuk dawn lo mai aw. Aw eh kan rawn zai dawn tawh a, zai ngaithla chak tawh em? Aw chumi hmain interview tawi te bei ve lawk teh ang. Aw Taite, khawi college atangin nge inzir chhuah reng reng le? Hello hello aw kal ta e. GTRC atangin. Mizoram ah eng college nge nuam i tih ber? Government hi Romana college bawk hi. Ani le Aizawl khawchhung college ho hian eng college nge tha ber ang le? GTRC ngat le. Ani le Youth Icon in ni chiah khan eng college nge hriat chhuah hmasak ber? Government hi Romana college bawk a ni. A va mak bawk ve mawle. An leh tute college hi nge chhe lo ber ang le Aizawl college chu hrang hrang ah hian. Ti Romana college nula te. A ni leh a zawhna tawp ber atan tute college nge mi lawm thiam a au ring ber ang le Aizawl khawchhung college ah hian. Government Ti Romana College. Eeh Ti Romana College a luh chu a lo van nuam ve inchhuanna tham a lo ni hi a. Aw Miss MZ te khan eng emaw han tih leh dum leh that tun bak chu kan be pha tawh dawn kan be pha tawh dawn si lo tun bak chu. Aw mi lo bye bye ti rawh tih tam amarawh chu khang kha chu hun kan hawng thei lo aw. Nula zawng zawng ina an hriat chak a nih ka ring a hei vacancy la awm em? Aw lo awm e. A nih chuan ka tan pawh a awm tihna a ni maw? Pasal ka la nei lo a, ka tan a la awm tihna a ni maw keipawh? Aaa Isua ka nei. Vacancy la awm a tih rual khan nga tinge Sarma nuna leh Sarmu rei lo phur ve chiam ringawt le? Kan lo phur ve ringawt a, nge awmzia le aw, a dik lo tlat erawh.